ole chipai le fe kule marla hian ram la tak maya chuan lal ram ro puile nuam tak mai hi a uma chula rama mi puite po chu anlal le anlal nu mingil ne tak mai te ro ril noya chuan lim tak le thlamuang takin an cheng hawani ole tun tuma chuan lal fanu pahni te an ni na le an din mun in thleng ta ta chan chin ngai num em mai kan ngai thladona an pahni chuan nu pakhatin ashin ve ve na ma che an nun da ni ro ai nang lo em a pakha jok chu je thei takin ram noya in treu te maya a chen la yin pakha jok ro chu lal in ro pui le nuam em maya chuan nuam sa takin a kho sa ve thungani lal nu pakhatina ashin ve ve ni si engwanga chu tiang taka an nun chu in thlau ta mai nge ti chu thun thu hi kan ngai thaje langa kan she thei do ni lal barna dali lal nu serafini te chuan kum ni lai mai an ni nuwa chuan naute pahni me cha ve ve chu an lo ne ve ta a an fanu te an lo pian chuan an nu pa chuan an lim em a naute pahni te chu phira an yang nge in an mera thadunin kong engki ma chuan an nang em a ma se an samrong ero klemin adang lam deu chawani phir naute pahni te an lo pian chuan nun re lo te a chuan jangkha chu lal ina chia hlo na thok tu nu pakha chuan fanu awo ve mawang chuan thil ruk chu thalo ti shreng ma se lal fanu pakha chu ruk bo mai chu atung ta a lal le lal nu te chia hlo ho te an mu re ve le chuan thom dim takin lal fanu pahni naute te an mu tir na chuan awalu ta tham thama naute pahni chu an lo mu tui em maya ti chuan asir zo kamu chu puana tuamen rang takin lal in rang chuan atlan chua pui ta a rang moi pi ril tak mai lampan chuan akal pui ta dai mai ni chia lo chuan lal fanu aruk chu ram noi pi ril tak mai lampan chuan atlan chia pui zela ram noi pi ril tak maya indreu te mai lo chu mu in chu ina chuan alu pui ta a ti chuan ama fa angin lal fanu chu ain kol chau ve ta ni lal in lama ve thung chuan lal le lal nu ten an fanu pakha jok chu alo bo dai mai ni ti an han sha chwa ve le chuan an mang ang na sa tamaya lal nu phe chu ain chum theilawa atap zoi maya lal bo chu amang ang em boka a chipai hau jong ti chu thu pe in lal fanu chu mun tin ringa chuan jong kwal turin adita a fanu chu lo shwa ke lo chuan lo le reng lo turin thu ape boka ti chuan sipai te chu mun tin ringa in sim darin lal fanu no te chu jong turin angkal chuak ta hlomani sipai ho te chuan lal fanu chu mu nge tumin mun tin ringa chuan an jong kwala an la ram chunga ram hnuai jong chu uluk takina an dap chuak veka ma che khoya ma chuan an hu zawlawa an thenong rama te arutu chuan alo kalbo puyani takin ti in an thenong lal rama te po chuan an kala zela ma che thakhat lai mai an zon hnuwa po chuan lal fanu chu an hu zaw ta reng lawani an thei tu ban chua chung puwa lal fanu chu an zon hmu tak lawa wang chuan sipai ho te chuan she takin an lal ram lam chu an pan le ta a lal le lal nu ne na chuan lal fanu chu mun tin renga an zong chung puwa an hmu tak lo thu chu an han shil ta a lal le lal nu chu lung che takin an tap zoi maya an rilu na lutuk chu an ke chevek hi an ber maya ma si an fanu bo lo juk an kyang dan chuan an nun tho angai bok si chu tiang chuan nun chu an mang chho ve jela englai ma in an fanu chu an thei hmel ngai reng lawa eng tika emotal chuan eng tin emo an fanu chu an mo le mai te an in be se thina ni anu le pa tin duar le mangai taka an kon noya chuan lal fanu lianai po chu lo thang lian ve zelin tuna chuan kumsum ni pani lai mai alo ni ve reng to maya lal ina chuan nuam se taka umin adwa piang ne thema se piang pui u na tu ma ani lo wang chuan akhu a harin malngoi ngoi in siana te ane thina lal in huana kala pangpar moi tak te han thlir vel te le ama nge bu ina pangpar han chin te enkol vel te chu anwam ti jong tak mai ni in huana chuan
a hun tam zuk a hmang thin ani pangpar engkol ba ka chuan lalfanu lianai chuan lekhabu chiar chu anuam ti zong tang mai ani boka pangpar huana kalau chang chuan pindana chuan lutin lekhabu a chiar thina chu akhu harnem tu berni in hun ola ni to pho chuan lekhabu chu a chiar le mai thina amai ro chu lal ina anum dan chu nuam sa in anu le pa pho chuan duatin mai viau ma che lal fanuliana chuan lal in chung chu nuam ti tak tak thengai lawa lal in le chewe chu moi hle ma che tanina tang ang mai in shana te ani fo thina ani na taka chuan anun chu a hlim ngai reng lawani ni kha chu ama te chau chuan a pindana chuan khu har takin a uma hetiang reng anun man reng mai chu kawa hanin to takem tanina tang ang mai kani hi minaranti anga kanun hi man ve the kawa hansak takem atita a chuta chuan angai tuana chuan thil pakhat alo luta a ti chuan ama chu mi ten an sha thelo na turin korba fual dum hi an belta a mi ten a mel an mu puwa an lo sha mai thelo na turin alu chu puanin atuam boka ti chuan an ule pa te anum lo hlan chuan thom dim takin lal ina tang chuan akal chuang ko rutani pandu lam berpo asiat lem lawa wang chuan ram hnuai lama apan ve da remote maya ram hnuai a chuan akala chuti la chuan lal fanu pakhat chu chia hlo in aru bo ta bo kha ram hnuai a an chena indre te maya chuan ama te chau chuan alo uma tui in tur te an nei to lawa wang chuan tui choi turin tui chun chua lama apan ta a tui chun chua chuan baketin tui te chu a juk kha ya chuti la chuan a hnung lama chuan ke pen thom hi a sheta a han hoi chua chuan a u nau nu ma se a u nau nu ni ti a sha reng chi lo lal fanuli anai nen chuan an in mutani an pani chuan an ming ti an nar ti an hui ti li an tak sapyan phung en kim mai chu an em awang chuan chutia an hanin mu chu mak an in ti tom lu tuka kamel ang chia ipu ni hi ti in an pani chuan an sui chuak ruala engtin nge helai muna hian keim ang chia hi lo ve the ama ka ti hle mai a oi lo hia zo ka ni ti in lal vanuliana chuan sui chun chum ri in an pani chuan an hanin ena an nui dun ta khok maya ti chuan an pani chuan hun engi mo chen chu an han ti dun ta a an nuam ti zong le an ngai na zong ti an thil ti chak zong ti in shil tunin voi tam tak lo in kom tu ang mai in lim takin an ti dun ta mial mai ni tlai lam alo ni chuan an pani chuan an mani chen in ve lam pan chuan an kir le alo hun don ta a lal fanuliana chuan a unau nu ma se a unau nu ni ti a sha reng si lo na chuan kan ni na hi ni chau kan in thleng don ang yang e chen na hona chuan chen ve chin ka cha ke mai nang po lal ina ilo cheng ve thunganga ti in rotna han siam ta a unau nu chuan atira chuan alo she dewa a chan chu lal ina chen chu nuam tak angin lang ma che ama chen na namol mang takan chu nuam ti em awang chuan alo she dewa ma che lal fanuliana chuan asum tak ring awang chuan ani po chuan alo rim ti ve ta ti chuan an thom no hak lai ve chu anin hak thleng ta ni lal fanuliana chuan a unau nu lina e bucket chu akhaya ram hnuai indre te mai lampan chuan akal ta linai po chuan lal in lam chu apan ve ta boka an panhe chuan an thil ti tur ve a chuan an phudun em ni nuwa tui chun chua chuan in mu le an thil don te chu in shil ton an tumani khothim don tre ba chuan lianai chuan a chena turin chu a thleng ve ta chalo chuan liana e alo mo chuan lina ini tura lo ngai in lim takena alo loma ka fanru ka lo ngai to lu tuk che chin ilo hong ta chu kalom le mai alo ti thwaya anin chu tere te mai na se alum nuamin a hadam thlak ria wa chu wangin lianai po chuan nuamati in lal in ro puile mo em a chena chuan chu indre te molmang tak mai a chen chu a thlang zu thlatani chumi tu ka chuan lianai chu thingtlang khwa pakhata chuan
bazar turin avakal veta a bazar a chuan mi tam tak an lo oma an mani thlai tharti theira tharlam tak tak mai te chu an lo zuara liana chuan nuama ti in a hlim ema theira te chu a han e chin vela a tharlam awang chuan lal ina an e thinai bo chuan a tui dang lam bik ria win a hriani bazar atanga ina a hole hnuwa chuan ti tur ani tolem lo awang chuan phul hring wam tak maya chuan leng khuthong turin akal le ta a chuta chuan beram veng tu tlangwal lina in no pangte an dilai tanga alo kom to thin nen chuan anin muta a chu tlangwa chuan liana chu a thian nu ani lawani ti reng a shelawa lim takin alo koma hun engemaw chen an han ti dum ta ka chuan beram veng tu tlangwa chuan chunula chu ami zia dang ta ria wa siana aneya wo in chu enga tinge mani idang lam ria wa siana ka nei tladani inui mel ti hi ni dang zong ain amoi zoking ka sia atita a liana bo chuan keipo ikyang hinuam ka ti in kangai na tak zet che ni ti in ni war chungin alo chang ve boka ti chuan an pane chuan tlai ni tlak don thlengin lim takin an ti dun ta reng ani linai bo chuan lalin chunga chuan ala dun ngai lo hun hlimom tak mai alo mang ve me boka a selin na rang noya internet de mai ne chuan lalin chu alo in thlau lu tuka chutiang chuan lalin chu aro puin amoi thina ni ti pu alo la shangai lova chu wangin thileng kim mai chuan anun chu atilimin atan chuan thil thar vek ani a chia ho te chuan chi bai te an lo buka mi tu po mai chuan ama chu an lo du sakin an lo ngai sak jela chung thil te po chu aton ve ngai lo thil vek ani jela chia lo nula ho te chuan a hak turin korfual pol moi mai chu an ron la a linai chuan a han hata a moi an ti a chu mai po chu ala ni lawa chia lo nula ho chuan a sam te chu moi takin an han che sak boka a in che zon huwa chuan wan lama chuan akal chuak ve ta a chuta chuan tlangwan mel tha mai pian na le hleiling tak mai hi alo oma ama chu lalfa paro wan ani in chu tlangwan len chuan an ti dun ta a nilenga hun an man dun ta ka chuan lalfa paro wan chuan linai chu angai na ta maya idang lam ria wing ka sia midang ti ang hi ini velawani kangai na tak zet che ni atita a linai bo chuan engma chui velem lo ma se chu tlangwan mel thali hleiling tak mai chu aru tak chuan alo ngai na ro ve viau thawani an unaw chuan an nun thar ve chu nuam an ti dun awang chuan ni po chu relo te ni in an sia a ni alo liam ta ka chuan an lo in tiam tuangin an unaw chuan ram hnuaya tui chun chuan an in mudun le ta a an thil ton ve te in shil tunin nuam an ti zia te an sei boka an la kham lo dun awang chuan ni rei lo te chung chu an ni na chu la in thleng le ri an tum ta ni lianai le bram veng tu langwal bo chu ni tinin phul moi le nuam tak maya chuan an leng dun thina an ti duna bram veng tu langwal chuan lianai na chuan no pante da tanga inkom to ni mai la tun la chu idang lam ria wa siana kani tlatani atita a na se lianai chuan linai nen an ni na anin thleng thu chu an hena chuan a choi chuak du lem lawani lal in lama bo chuan linai le lal fa paro wana te chuan ni tin hun an lo mang dun ve boka lal fa paro wana chuan wana ni tinin linai lo kal hun tu chu alo chang thina an pane chuan pangpar moi tak mai te chu thlir dunin an ti duna ajang le library ate lutin le khabu te an chiar duna chumi nuwa chuan huan lama bok le in wana chuan thingpui te an in dun thina ni tinin hun hlimom le nuam tak an mang ta zelani ni kha chu lalfa parwana chuan lina na chuan hun enge mo chena chang khan idang lam ria wing ka sia ma se idang lam ta hi kangai nat pha zwa sau jok che ni ti in ashila lina chuan liana I anilawani ti chu ane na chuan asoi chuak du lem lawani ni kha chu atum reng wang po ni lawin lina chuan la le la nu te ti dun la chu a she fu ta a
lal chuan lal nu hena chuan kan fan bo hi kan zung le turani atia lal no chuan ma che are tu ema kan zung hu the tu do nim ni alo ti ve thunga lal chuan kan fan bo zon na hi kan chan thar le turani kan the tu kan chuanga kan hu nge ka be je hlatani ati le ta a ti chuan chumini ala la chuan sipai ho te ko khomin lal fan bo zon na chu thok chan le turin thu apetani chumi zana chuan sipai pakhat chu ram hnuaia cheng chia hlonu hena khan alo vakal ru a hena chuan lalin nangmani hi azon tir le don chewani ti in alo vasil loka lianai po chuan an chung chu alo ngai tharu ve reng maya chu thu chu asia chuan makati hle maya lal fan bo ti an soi chu ama melang chia chia pu linai nge chu ani aring ta a ti chuan linai hmu tumin ram hnuai lama apan ta a linai po chuan lal ina athil sha te chu liana I silve tumin man ho takin ram hnuai lama alo pan ve boka lianai chuan linai hena chuan kan ule patin an zon thin chu nangma nge hi ini nge don hi he thu hi kan ule patin na intin nge ka shil ta kang nangma engkol se lian tu che inu anga ilanga hian no sen ini lain kan ule patin na changin arubo che ni atita a ti chuan an una chuan ruang manate an siam duna an mani mai chuan thudik tak an ule patin na han she chu an ngam lawa an lo oi lo balang ti te an hlawa chu wangin an mani tan pui turin beram veng tu tlangwa le lal fa parwa na te chu sum ve an tum ta ni ti chuan an una chuan beram veng tu tlangwa chu an va muta a thilum zia te an han she chuan beram veng tu tlangwa chuan makalo ti ema ole ka tan pui nge yang chu engkia nga om reng do na lum ti ina alo shila ti chuan an pathum chuan lal fa parwa na muturin alal in lampan chuan an kal le ta a lal fa parwa na ne na thilum zia te an han she chuan lal fa parwa na po chuan ka thune in mangin ka tampui nge yang chu lungai reng chu alo ti ve boka ti chuan asipai rwa te chu akau khoma chia lo ho te chuan sipai pakhatin chia lo nu insang tangmaya abiru tir na hmulam chu an pan ta a chuda chuan an jung lo la chu han chung thutin chia lo nu chu an man ta a chia lo nu chuan tlan chia ram chu alo tuma ma se sipai tang tak tin an hwal be to wang chuan atan tlan chia ngai na a talawa ti chuan an man ta a lal fanuli nai chuan chia lo nu thena chuan engtin hetiang hi ti the kanuli pa la ka changin min rubawamo ti in a han chua chala chia lo nu chuan nilawe ka fanu ke hi inu ka ni lum nangma engkol silian tu che kani hi alo ti ve tlata linai chuan naute ani lai changa ama lo engkol silian tu ani wang chuan chia lo nu chu alai nat ve em thowa ma si thil dik lo ati wang chuan angai dam the chuang lawani lal fa parwana le emberam beng tu tlangwa chuan lal fanu una te chu lal in lampan chuan an kalpui ta a lal le lal no in kumtam tak an fanu bo to an han hule le ta chu an lo lom ema loma wangin an bianga mitui an wang top thelawa lal chuan lal fa parwana le beram beng tu tlangwa hena chuan an fanu te an hule le thena turata na an chanpui wang chuan lom thu ashil moi mola beram veng tu tlangwa le lal fa parwana po chuan kan ti tu reng kan ti lom an lo ti ve boka ti chuan an zawai chuan hlim takin an ta a lal fanulina I lal ina a chen ve nu re lo te a chuan lal ina chuan in ne na ro pui tak bua chai ani tur thu lal chuan apuang ta a lal fa pa rowana le lal fanulina chu an ne anga beram veng tu tlangwa le lal fanulia nai po chu anin nei ve don bokani ole mai thatu te in zawai chunga lom thu ka suile e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilanga thla ho liang u sam number pakhat na chang khana changa chang thuna thleng hiang kan chia range eng thona tak tak miswak swal te rem ruwa danga ngai lawa miswa te kong po a ding ngai lawa musitu te thut pha po a thungai lo me chu a enga thole
alom na chu lalpa dana ani zoka adan thu chu achuna zanin angai tua thin ani chu tuiluang kia thingphun ahunte ara thin anna po wai ngai lawang hi ani a athil tia piang chu amui nge zelang iswa mangai tu iswa ti tu chu alom na chu khovel thila ani ve tu ngai lawa alom na chu lalpa dana ani zoka chu chu angit ema khovelom na te hi chu reilo te dan chau ani a thum tho thar kan nei bu in kan nei hlima kan hlim ema ma se reilo te angaya kan nei le thuai mai thin lalpa kan lom na ero hi chu engthil ma in ati cheve the ngai lawa achwai ve the ngai lawa chu wangin khovel thila lom na jong lovin lalpa a chau hian lom na hi jong je lang u